ole thu matlem nei turin ka hria mizo pasal tha thon tu tam zo ka hian poira le paite hi an lang nem khop maya thon tu then khata phei chon tongkam deng khong tak tak le indiriam na an la tongkam ngai thak nuam lo tak tak hriat tur atam viau mai boka hei hian thang thar te thin lunga nam feeling achok tho theidon tlatin ka hre thina kan u naw poile paite nam te tan po ngai thak nuam lo tak tak aum karing ani chu wangin hetiang lampang thon thungai thlachin te hena ka cha du chu lu sei le paite in do lai te kan pi le pu ten tong kalama poiral tia an lo soi thin hun lai kha tun mathil khua le khua in run hun lai an chi pui te ti lo chu mel ma ena an en vek hun lai thil thleng ani ti hre tharila thang thar lung fing jok te chuan u naw thla khat kan ni na hi thin lung takin kan pom towa kan in chem har thin hun lai kha chu aliam to ni lu sei pasal tha chan chin an ji ana chuan poile paite chu ral an niang chi hian paite pasal tha thon thu an ji ana chuan lu sei ho hi an mel ma te an ni vele maya ka thon tu chia lo ngai thla thin zong te story le hi story hi ngai pol lo turin ka cha non le du cheuni kalome ne tu ngoi choi chen thum na kham sang lal fa pa le ral hrat kho kheng chuan nei dura naw te lam chu enin tikan khuwa ho ula kapa muturin in ril ruin lo siam fel don nia nei dura po kha chom ho ha lang cheu tin nelom na pakhat ma nei lo chuan an soya nei dura naw te ho chuan lal mu chuan hre hle ti an mela chuan alang chiang hle maya soya chuan uhwal biak fal lok che ka duani an ti chuan anan ding fal dewa chuta soya chuan kan bo ruak ton hian azir lo bok ne keichu kham sang lal pa mu hi ka hre tak zetani an tia huaza sela chuan alu lo bu ngat pa kham sang lal fa pa pian deng alam hoi pa chuan lal fa pa hei kan pasal tha hian ruam han na dang nei tlat mai an tia pian deng a chuan gun takalo enin eng ruam han na dang nge ni ya alo ti ha a huaza sela chuan tun trum chu in khuwa kan lo loi lut lo phot mai nge amai ro chu in rem siam pui che ka du ni tin alo changa pian deng a chuan a eng thu hla chuan mo an ti le ha huala chuan keini lu seilal op kho pani kara hian boina chuak to lo ram se ka du ani a chan chu poi soi lo in nun na an chan nem don sia tin in khuwa le kan kho in kar che dizol fa nai poi khuwa an oma hetianga lu sei kan in ngir ngau reng chuan an ngoi mai don hau lovania atu lam tan po athalovang king fa nai poi ho zuam ni khi ka du hau lovani alotia pian deng a po chuan niro se ke kham sang lal fa pa pian deng a hian ka ti ma cheu mulen kholam hoi hian ka hriam le ka thal fang ka thla lovang ti hi leile van kok chungin ka soye anti fia fak maya hualza sela po chuan kei hualza sela mulen tuitlan hian ka ti ma cheu kham sang kholam hoi hian ka ngen mu per chuak ngai hau lovang pasal thain thu atiam chu awong nung reng bokang anti chuak ve chaka pian deng a chuan ole a thae ti hian kan in rema ka ngai mai sin anti chuan soilue chu lo in rol ve in pasal tha te khan aru karala kan nunglama min phil hi an du lawang ti po soi thei ni hek su keini lam chuan boina kan chok chuak ma sadon hau lova kham sang lal pa hian lojil hau se thang anti chuan pian deng a chuan niro se kha atop na ni bokang alo ti ve ngala chuta pian deng a bok chuan ngoi renga anti ti lo ngai thlave reng tu zo sia milam en pa chuan mulen pasal tha te hi konglaka an ei turin nei emang chumo
an ti chuan zo siami chuan nei tu ke a tin an chofun thlama an da chu hual za sela ipte puya akhung sak nu chuan anin tha then zui ta nga la thui fe an kal nu chuan hual za sela chuan soya nei dura kha alui lo tan sak lo lovani an ti le loya soyero chuan uhual nun na hi ahlua kan mi hring puite pek theila ani heklo keipon lak sak chu ka cha ka sin ma se fa te nei ve nge nga keimang boka fa hra nun an tem ve vai chuan kain thiam lo kum khua to don sia an ti chuan valupa le hual za se la chuan soiloi ril ru puitlin zia chu an hre chiang ta tel mai chuta soya chuan ding meu hian uhual kha ka pa mo kanu hi voitam ka zo point eng ma min thil du ngai lova tuna chuan eng kim min thil du to nge yang le an ti chuan hual za se la chuan dam hi han hau phot maila eng kim kan la soi ho don nia tin kal zain rel le ta dizol pan na kong peng anan chuan chua meu chuan ni po khathlang lama a her liam ve me boka hual za sela chuan an chak lam mitlin to chu a thlir chho wang lai chuan valupa chuan dizol khokot chua po kara lo na chin kum tam aveita tin tlo chang na thinlung chu anei lian ru hle maya hual za sela po chuan adik khop mai keipo hi kami khu lo hle nge a ma se kan nau te khan kan nu hi anon chui don sia engpo ni se kholomi pan phot mayang u tin lungsi zan lo chuan kholam chu an pan ding ta zo ka huala chuan soya chu mel zau pa hian kan lal pa chu ilaka lom don hle mai a kham sang pasal tha huai sen hun reilo te chungin in tuk zal der mai chu ani sia ima hun tur hi thui tak ngai tuang che nakin loka chuan I theina en chin chak wang ringot point chung nun du na thin lung nen khoi ko pasal tha te mo chuan an la ron zong chuak nge don chea chumi huna chuan nun hlut zia hi zir chiang hle ang che phim khurna in I thin lunga mun chang tlat sela idara silai mulu na hliam ser khan beile ta tul hun po omani ti hril non zel chero se antidap dapa ngoi renga thui fe an kal le nu chuan soya chuan atong ka chu ka ta na in me lo zet mai hian kham sang thlo laia kan nu la mu ral tia au chiam nu kha a mel tha ka ti hle mai a an ti chuak phong maya an valupa po chuan tlang wal that lea hanzen chin po chak om takani tin anui zui huka hual za sele ro chuan thu tak fe hian nula mel thatak zong ani meu mai ma se kan ma liam ta pasal tha tam tak te kha khokhat nula mel tha wanga nun chan ta hi soituran om ve nokania ma se inan soilan ta ka chuan mel thatak chuani e kan lal fanu iangin anti sapa chuta ama bok chuan soya lalin banglai lalpa silai tar kha athate mai sin itan chuan ui karing hau lova kalo soi mor muange alu kai lai soi chiro chu ani hau lo thunga alei mor khalkal tu ni lau takin anti chuan soi chuan keive mai tan chuan ahar sakhop long mo kum em po inram leilung kalarap bel lo chunia uhual katana in pek na thinlung takin lom thu ka hrila che alo ti ve sap boka chumi hnu lok chuan anma ni ron fin tum murlen tlangwal mi som ni rual zet nena ananin mu chu an lim kher maya hual za sela chuan phur takin an kalna chanchin engkim chu hrilin lim takle lungmuang rutak chungchuan lim takle lungmuang rutak chungchuan an kholam chu an pan ta hloma khuan an lu chuan hual za sela chuan soya inu khan alo ngai tu lutuk palang che nang chu in lam lo zupan maila atula ni le karon thril le zok don chenia tin in lama chu na tir ho ta
hual za selan lal ina han lu lai chuan tập kil lama chuan lal fanu mel tha cham rei chuan zanri me turin bailo chuanga ama to ka halo boi ve hle maya lalpa chuan e khai lo lu ro in kal na lam chan chin te chu imong han hung rem phot la beng sigin kalo ngai thange an ti chuan lal fanu po chuan an kho pasal tha chu alo en veran boka hual za sela chuan lalpa kanin rem siam pui tamai ani lo zonga kanin nek chuan kham sang khuwa ne na kan kar che khuwa telaka lusei fa te kan hoi ngam don hau lova ilal na khuwa le tuitan po laom an tling the ni ti hria in rem na kan siam pui tamai sin an ti chuan lalpa chuan e heu chuti zong chuan mo avalom om vele ma se an pasal tha nei dura khan in rem siam adu karing hau lo mai a an tia hual za sela chuan du lo theidin muna ding hek lo le ani kha chu tuemo khan an zil lak kha i khodai ngul turin alu zu sak ra mani e an ti chuan lalpa chuan chu tunge nia tin among hun na chu an siam rem ngal sau sawa hual za sela chuan lalpa pem thar lalthi sen kai ni bok soilu e khuan mole khu nau khu nakin loka kan khota na nun po hlan ngam tur khopa mi huai sen junior mole an ti chuan lalpa chuan chek tlak pa hian huala ama khuan theina sang tak ka mutlang vekasin ka khuale tuya katlang wal te hian thik na dik lo thin lung an put ka hlawa wanga achung chang ngoi la chu mai chau ka ni kham sang lalpa hian ama awang hian ka khualo la loi lut nge yang ti ka hria ni chumi huna dan be dan chu ikuta omsela ka khuale tuya ka rin lu mi hring hian apo nga taka ka khua chua san hi karem ti hau lovania tin soiloi ada chung nun zia chu an soi chua ka hual za sela chuan lalpa nangin mangai takin nu fa bai vai ilo kuang kwa mangai na chu mangai na bokin achang let mai turani khalama ka chuan boina tura om hau lowang i banglai moi tura itar khi tuwe motan ka it pui dewa lalpa anti chuan tlanga pa soiloi khazu ko ngala ka banglai mi hi akuta kan hlan teang anti meu chuan hual za sela chu alim em maya chutia ralma atluk lo en berin chengrang an choi ve to tur chu ram chu puya chak zek to maya soiloi chuan lalin chunga ron ra lu lai chuan lalfanu mel tha chuan holo ti hriat zet hian alo mel kar mai boka lalpa chuan a kur sol taka hui lau chung chuan among an hun rem tira chuta engkim hril hria in lalthi sen kaya ni zia thleng le akhuale tuitana pasal tharin om tak ni turin a fui ngal miel maya soya chuan lalpa bai vai taka kanom line nangin mangai takin ikhuale tuya min rin luta hei ayalom na tu le chuang om donem ni kadam chu ngin he khuale tuitan hian ka ke ka pe nang ti hi kanu ming chal me vin ka ti ama che anti chuan lalpa chuan nui var chung hian tuna chuan pasal tha ka nei bel le ta tia tho tharin abangla silai tun num hlar mai chu lain soya kuta chuan an me bel ngala soya chu lom bok si soi tur ber hrelo chuan hual za sela chu an mela ani la chuan rem ti pui ti hria tak hian alu lo bu khum ngat mai bok sia chuta soya chuan lalpa rale sakol ma nu naw le tar chak lo te ilal na khotan he chengrang hi rale sakolam hoin kalek chuakang anti chang fak maya lalpa chuan silai mu le zen tam tham deu chu pek pain ka pasal tha enge iril ru alo lang le tin belchian le zual chak na wangin an zo ta soya chuan lalpa pherpui pasal thangen mu wanga piaral ka kai teu zia kha
tu na chuan kamamo ka kol kim ta boka zamana kha ka duani pherpui pasal tha kha tin amit meng chu ron danglam ngalin nelom na pakhat ma anei to hau lo maya lalpa chuan ilal kani ti hi theingil ngai suang che malampan huna oma tol hun aumbok lalthisen kairo ikut morpon itok na turani lo ti kha vong tlatang che hei ka khodai ngul hian inena thu thatak tak ala hrilang che tin lalpa chuan a thla liam ta chuti lai chuan lalfanu chuan kapa danglo iteina ka zu kal lo kange ti le chuar wal ngala a thian nu teina zu thlen chuan danglo wi chuan e heole kan lalfanu mel thala ni reng che chuan eng thi chi nge lo chem lu che a lo ti he ho a lalfanu chuan ui ke jong a to thian ka tot ut ni ber hian ka hria ente tin midang hriat lo tur chuan a ko peng ngal zat boka dang lo wi chuan eng thu tak chu ni don ni mo a lo ti a lalfanu mel tha chuan kan pem thar soilue khumale ui ke jong ma han lak mai hi ka duani ama wangkun zan tam ka mu thil lo pha to ma se lalthisen kai ka ni na hian a phur don tila ka hre chiang ro pui sia oi ka soi zong ringot po hian ka tot up mai ka ti thiani ka za pui om mang take nam chom nula ni ve mai te hi ka du rum thin a ti lai chuan dang lo wi chuan lalfanu inia ka u naw nu ini bok nen keima nge hian ma kala puyang che alo ti ve ta lalfanu chuan limzet hian oi thian nu kain nga nai ni ti pain asik laka dang lo wi chuan em a che tia thu tak mel tak hian kong eng kima ifim khurangai don ani ro duala son khon bol fa ni na ma chuanin a hel tluk mai si chea anti chuan lalfanu chuan an hne hian ka hne deuh thin kanu la hian alo be tha em mai la taka tia dang lo wi kut mer ngat pa chuan e taka soye hi lalthisen kai ni ome kapa te ti ka bengin adon dan chuan khamsang lal tu pa ni an ti sin an tia chuta dang lo wi chuan phok sha hian karin dan che junia anu mel ka mu khuan van tlang chunga leng ni chiang mai anu khu a mel thain khoi khuwa emolal op nula mel tha ani chiang ani tlangwal then khat soidan phei chuan kan khonula tam tak ain a tha juk ti hloma mole nang le kei po kan tel ve ti na tin an nui dun tar ara lalfanu chuan oi thian nu ke jong mak hi ka in ti top theilo ani hi kapa hi chuan eng kim alo beng khonin kaum dan vel po hi lo thli thlai ma se min chel be hi karing hau lova kanuero ade khir deuh thungang tia tui taka an soi siam lai chuan soilue te nu fain ming chetak chunga an chua san tak pherpui kholal in chung bo ro ke ro chu arit ru hle thunga pherpui lalfanu sai jam pui chuan kapa ifanu hi minan en non le te kha tlangwal namchom tlangwal iti thin khan ikot tlangwal te ti theilo hi atia sin le lam tongka chau ngai thlain tinge hun tha po siam sakle klova anu fa chunga thutluk na isiam mai chule an ti chuan lal sai thang puya chuan e heule ti le nam sok churualin afanu chu khumpui lama chuan anor lut ngala an cheve lo mit siru vereng tu an pasal tha chewa chuan an boruak ton me chu thlak dang lam tumin lalpa kan thu dang alai chuan hetia lungmuang taka mutmu kan tu mek lai hian kan inralin ruk deuh hi angai ka timange an tia lalpa chuan a eng thu hla chuan mo kapasal tha chuan vorte inom chung chuan khoilal op kholaka nge doi mit mu turamin ngai chule fapatlangwal pahnih kaneya an kianga chengrang choi tu lain
zaman nen hian karin tok zia cheu in hai hau love ati lunga chewa chuan thun hoi rol mel zet hian lalpa i thazar hnuai hian kan kholei hi karab belve hle to in kain ria chu wangin kan pia triau lui kam chim lama tanga tidim pai te ho so chuan min chimi bar du na thin lung an pulian hle in karing ani an pasal tha te hruang hrau na jiala kan ria ifanu chunga an che tho du dan la kan hai love tinge kan lu seilal op khodang te hi kan pun mai lowang le an ti chuan lalpa chuan chu ka doi zep dewa ingai ti naim ni an pasal tha paulian ukma kal thin kam zarem kol nam laka katlang walte thisen luan ral tir hi karem ti leinem le athu shima kan chunga che dan tho du dan te chu ka shakil kela ngoi ka chu na chan chu ka khuale tuite ka ven thon wang zo ka ni e ni le thakara leng ke in lal hian ka hlau therte love zaman hi zir chiang la akai zaweng tu ni tlatang che ma hruai chuan hnung dol la athu le hla ngai chang bo kang che tin zamana ada chung nun zia chu achak chu zau maya chuta lalpa vek chuan zamana ngen mu tuara kan nam chom tlangwal tu lai chu kamit nge ya mu ka cha ka sin mole ani chuan zan thima po asai tura hla ngai lo anti chuan zamana chuan inti thei tak mai hian lalpa mulen ho ramwal su in kan hniak la alang pher nuai mai sia du than tur ka nei ngang lowani lalfanu chan nana ka ti thei om chuna ni sia ati mek lai chuan lalfanu sai jam pui thin rim asai lo lunglian ron chuak chuan khum pui lama tang ron tho chu pa chuan kapa thutlem kalo soi ve teang irem tiem anti masate tea afanu mel chu ngun taka en chungin lalpa chuan chemte enge isoi du chu soita che anti chuan sai jam pui chuan ti hian an soi chun zom ve nga zata tidim pasal tharo wa tak telaka kanun chan him tu chu kha nam chom tlangwal kha ani zo ka sin tu na in soi mek in hlaule in tri em tidim pasal tha kam zarem lutan tu po kha ama hiani pial ra la kai in ringamo ateu lo mai u zaman ingen mu pakhat lek awanga pial ral kai tur em chuan aderdep lovasin nakin loka kam zarem ko nam nung puak chungin alaron pan nge yang cheti hi kachiang ani a huai sen ziale ator chel zia chue kanun chan him nan eng po a huama ama om chu alen chuak vek zo kani chuti maya pial ra la kai chu ring boi du lo mai teu tia a soi zo chuan khumpui lama bok chuan alut le tamak maya lalin chung bo ruak chu are zui tloka soi tu riare anom lo kam zarem lutan tu chu zaman angen mutuar mulen pasal thatuai tir namjom tlangwal soi luwe ani ti reng an lo hresi lo chuta zamana om nuam lo deuh chuan chewa kan tlangwal te fui turin zolbu ka juk moyange ti pain lalin chu achua san tazal zala lalpa po chu mengkual rul chung chuan angai tu na chu akal thui hle ti a mela chuan alang thea afanu tu soi chu oi har ti hle ma se afanu indo ta soi ngai lo zia hrachiang ber tu ani miau mai sia zon boruak thiang takara tha eng no nal tak chuan mulen kho chung chu achun pe yer maya nula ina tlangwal ho lim thom po a thain chuti lai chuan zan tam riak pai to lo trong khur deuh dar chunga tiang hola kal kun khan to te chuan mani tap chak zola tanga tlangwal ho lim thomin an bengan lu meu chuan an hun liam ta te don kir chungin an vaibel pakhu ve hlat boka chuti lai chuan soiveli po chuan afapa mai za awanga hoi chuak thangam lovin ain sut fei renga chuta muang changin kafapa khuanun kan chunga za angai hi lomom vio ma sela thinlunga sernung thi thei to ngai lo tur min tu ve thung si
hei hi em ni nang ne na kan ta na aruat chu tia rondak chuakin in ti pachan tum ti hria tak hian ka pian le mur na hi chi pui khua mu le na tanga ninga lai kal ania ipu chu bul thanga ni u nau pan hi chau ni in kanu tapa chu thange na ania chu ti laya chi pui lal chu lal za chuma ani bok lal fel le zaidam takani mahun shelo shing mi ni zet zong shom ti trong kam hian soi fi pha ngai lowang serzam lal thang ki pachuan apasal tha te tirin thok le khata lungmuang taka hun kan man line min run ta thut maya nu naw tam takin nun na an chana keini chung ko ro chu daya bi bo man lovin kan him shama chumi zan la chuan kham sang khuwa kan pan ta ni ipa tuna kham sang lal fa pa ki panun nem le zaidam tak ania kan lo in mel du in nang hi kan kara hilo lang ta sia kham sang lal pa chuan huat tak te hian min hota kapala ralin min ron run tum khan silai muleng vel tong fuin ram tui lei lovin om zui ta bok sia musit na tin reng tokin kan do shama kapa chuan tur thei tangang lovin zanlaya pherpui kholama min pem pui ta ni pherpui khoram chin kan lu chuan kei pui kan tok le tatlat maya kapa chuan nang le ke kan dam ko chu thei nan anu na hlan ta ni anti chuan soiloe chuan kanu tuna chuan eng dang ma nei bel ka du to lo nangi oma atok viave kapute chu aladam angem le anti chuan anu chuan ladam om tak chunia khuanu na veng zel tura ngai la chi pui khuwa anu pui fanau tenen an om nge yang ralin minon run lai khan nu pui fanau nein in sang achang ve towa kan sahim na theu zongin mani boi khan kan boi tlang ma achan chin arimara hriat tur po kanei to lo fawang olen khotheng thota alo ladam lau takin ilazong chuak don nia afapa chu thangku nga nia ipian ma hian thlasik voili lai alo mangman towa no pang mel tha le lian takani anti chuan soya chuan zon chu chu achak hin achak zek to maya chuta soiloe chuan kanu kalazong chuak nge yang anti chuan soiveli chuan taite kanei chun le ka engkim inia chan che hi ka phal lova ka phal ngai hek lowang chi pui khuwa chu inzan nia kan in chal thina ma se inzan he ro kan tling lo rala ka kan himna na in soilian mai kan nia cycle khuwa tidim paite khuwa ne na in nai tak kan nia wangin an pasal tharo wa tak ten kan khochi khurmin trom puin khochu nga po lalan thot na sa thei hlea achan chu lal huaisen kan nei lo wangani antidap dapa chuta soilue chuan ani chuan kanu chi pui khuwa chu naktip mai kal ka van du ve anti chuan anu chuan mel ngui rai hian tlangwalinia du thlang theinia lom ma se nang chau hi ni kanei chun chu anti chuai rai ta ka chuan kanu lim takin omro ichunga hian enghar sat nama ka thlen ngai hau lowang nangpo kanei chuni nia engpo ni se du to ri photang zolbu ka kai tlai big lu tu ka nge tin muang changin in chu achua santa zolbu ka han thlen chuan tu ka le ai thanga chuan valupati ti lo ngai thlain soe melanan mu chuan lim mel pusa chung hian an lo besok soka soe chuan atrian de pani chu an mit mei zawa chuta tu ka le ai thanga chu tho chuak ngalin lengirun kai tur chuan an chuak tlang ta ngala an kalpa chuan soe chuan chi pui khuwa kala du thu an soi zau chuan atrian te chu an lo phur ve maya o len lai lo ni bok nen atu ka chua chu an rel thuta soe chuan uhuala hi mu ka du tlat mai tin anin lam chu an pan le ta
hual za sela te in anan thlen chuan hual za sela chu zolbu pan turin alo in buat sai ve me boka thilom zia engkim an hril hnu chuan hual za sela chuan chu ti ni chuan tluang takin in kaldon nia amero chu kan lal beng thlenero athanga ye ho teu kan lali han hmuang miang tin lal in lam chu an pan le ta lalpa chuan achuat laya akhotlang walrin pui ber te chu mel kuldan danin atopa chuan chuti taka kalin chak si chuan tu handan thein hek su le amai ro chu leido nei lo tura in film khurero adu thunganga moi hoi takin innunin film khurdon nia ti in anin thla ta a ole ti khan hemi then bik chu alo top le ta in zawain mang tha vek ule